ole tuna chuan Infinix Smart 8 LCD plug dan kan enang ti hian a back panel hi SMD in kan phu photanga a back panel hi kan la thla dawn ani keren ka man lo wangin generator ka ti wangin tlemin phu chung hi a rei ve deuh ania chuwang chuan ti hian kan phu rei deuh ani tikhan a back panel chu ka la thla tawh a mase ka lak thlak lai hi ka lo cover tur ka theng hi lo wangin ka cover tel lo tikhan a kilte kan thlon zum zum anga chuan thil pakhat LCD plug dawn reng reng hian a LCD hi a tha nge tha lo ti kha vuah hmain a glue in kan char hmain voi khat emaw voi hnih emaw tal test thin tur ani ti hian a battery te a LCD te kha kan thlon zung zunga tikhan a LCD kha ka test a ase ka test lai kha ka ron ti lang lo ni tuna LCD kan phu thla liang ti hian SMD book khan kan phu le a lum hunah khan opener a thi mai tur ani opener hi ka opener kha ka ti bo wangin alu vel na in ka tia hman tla khop mai tikhan LCD chu kan la tla ta a helai vel kha T5 a charna vel kha T5 tur ania ka T5 zo vek to ma se ka ron tilang talawa tuna a glue kha kan hnoyang base khamo ka ti
space pun chelo a glue ne deu ber mai cho tikhan glue kha kan nei kwal veka tikhan LCD kha LCD thar kha wa to mai turani akil kha alo hi bet truk mai tikhan connector so kan clip anga an battery char na kha alo ti file ho kan ti file lock a tikhan LCD connector kha kan clip leanga tun iPhone 10 kata hian etiang hian subboard le mainboard kalna pata kha ran pa lo hian etiang hian LCD na chom veki om to thina chuan a subboard connect tor kha kan bua le kan clip le tikhana battery clip boka nung thei do nem tikhan nung ta thar ta sar mai ni tikhan attach te kal them ti tikha kan test velamo tikhan khati zong khani e ton tuma kan video kan clear ho thei chu khonga ya min lo like min lo subscribe turin kan ran nge na cheu ni